Hnawltu pawhin hnawltu a tawng ve tho a nia. Ngaihzawng neih tawh te chuan an hrethiam mai ang. Awle, hnawl nih nat zia i hriat hnua hnawl nih leh i hlauh chuan i mi duh tak aiin i duh vak loh bem rawh, a nat dan a nep deuh. Hnawl tawh thinlung chuan hnawl nih leh a hlauh avangin Ngaihzawng nei lova awm a thlang fo thin a. Va hnaih fo mah la, i duhzia va hriat tir fo mah la, a thinlung chuan hlauh a nei tawh thin. Na deuh mai a nia, hnawh nih hi maw? Message reply zung zung a nih thin loh avanga intihthiam lohna hi inngaihzawnnaah chuan buaina tam ber a nia. Inngaihzawn ngheh in duh a nih chuan media online tlem rawh u. Online tlem hian nih rei a awl a nih chu. Kan ngaihzawng te nena darkar 48 chhung kan inbiak loh chuanin khum kan ngein a, khawi hmunah mah kan hlim rei thei tawh ngai lo. Ngaihzawng ka nei peih loh chhan. Ngaihzawng i neih laia i hla ngaihthlak thin kha in inthen hnuah chuan a awm zeril zawk i pawh pha chauh thin. Mak ve mai mai. Feel veng veng zel niang. Inrintawnna hi inngaihzawnna chuan a pawimawh ber an ti a dik lo. Hun inpek tam hi thil pawimawh ber a ni. Hun hman dun hnem chuan inrintawnna, inkawm ngaihna a lo awm chawp mai thin. Pawimawh tak a ni. Hmeichhia leh mipa inkara hmangaihna 95 hi hmelah leh pian lan dan atanga rawn intan a nia. Hmelthatna avanga hmangaih nih a awlsam ber. Na taka i awm a, i ṭah laia i kianga i natna ṭawma rawn ṭahpuitu che an awm a nih chuan an kalsan ve ngai lo ang che. Chhungril taka in inzawm avangin. I mi duh tawh chu duh lo a, rilru dang put i tum nasat pauh leh i duhna a zual zel zawk ang. Rem lo ai chuan rem tir tur dang zawn a finthlak zawk.